Bolpur Shantiniketan West Bengal a nia hei hi he train hi ahh Saraighat one two three four five train a nia Howrah to Guwahati kal mek a ni sawlai smart deuh saw T T E a nia chuan hei helai station ah hian reilote minute nga a ding dawn lawk a nih hi hei train hi an a nuam khawp mai he train hi chei mawi riau mai leh nghal a hei hei kan compartment a nih hi helai hian kan compartment a chhung a chhung lut lawk ang a chhung pawh nuam khawp mai Indian train Indian train hi. Tun hma a tawp em em mai kha nia umm then a rawn lut mek a hei sink a chhuat a nia sink te hi hei ti lai hian hman mai tur a awm a toilet bul a nia hei hi toilet nia pakhat chuan hei hi pahnih helai thu saw saw thil zuar tui zuar a nia heng hi AC te a train function eng eng emaw light te AC te khatiang control na kha a ni tichuanin. Toilet te hi check ang toilet te hi a thianghlim riau mai a eh Saraighat train bik hi saw darthlalang lianpui a awm a hei tikhanin tiang hi nia western western type a nia khu a thianghlim lutuk a thianghlim lutuk. Chuanin hei hi ah hand wash chuan hei hi helai hianin hei room freshener te an dah a khatiang tho khan a lehlam pawh hi thianghlim em em mai a ni. Hei tunah hian Malda station kan thleng a Zandar khua a ni a mahse chuti chuan kawng chanve hi kan la tlan lo a ni. Malda te chu West Bengal district lian pakhat a ni a, West Bengal state chhungah tunah hian kan la awm a ni. Helai Malda ah hian minute 15 vel a ding a, hetia din hianin ei in ni lo te leh ah thil railway ina a mamawh thil hrang hrang hi an ti phawt thin a. Tunah hian dar. Darkua leh mi 39 a nia kan chhuak tep tawh a ni. Train hi a nuam khawp mai umm a thianghlim si hnathawk tu te an efficient in an thawk tha em em a hei hi kan coach a ni kha saw sawlai sawlai sawnin a hnuaiah ka mu a ka mutna te pawh hi rawn tih lan zauh a thain ka hria. Ka rawn ti lang dawn nia. Lang ve ang. Tiang vel hi a ni a. Helai hian chips dawr a awm a hei. Nepnawi thil lam tur a tam mai. E khi. Umm kan train a che. Kan train a che a lut ve phawt ang. Chuanin ka khawm hi ka ti lang duh. Mighty Brahmaputra River a nih hi. A phe zawk zawk a hmuh nawm vak lo mai thei a a phe zawk zawk a hi leihlawn a nia hei hi hemi tel lo a lak ngaihna hi a awm lo a ni hei eee tui pawh thianghlim lai tak a ni fur a nia tui pawh a tam a thal lai hi chuan tlem hian a phai thla ve deuh a tui te hi a sen phut a a nu nguih. Kan ti dawn nge ni so Phairam phul buh hmun hring dup mai hmuh khak tawh a hei a mawi khawp mai. Nimin ni sawmpanga August ni sawmpanga ah Howrah atangin Darli ah an tan a Gauhati panin chuan tunah hian Gauhati zing dar sawmah kan thleng a Rail a kan chuan chhung hi darkar sawmpariat vel a nia tunah hian ahh aw kilometer sangkhat vel kan kal a ni kan chuang a ni tunah hian Guwahati station a ni a hei hi tichuan Shillong panin ka kal dawn a Paltan bazar lam ka pan anga hei hi staircase Paltan bazar lam panna a ni staircase ka lawn zawh hian Paltan bazar ah ka phei ange Paltan bazar atangin taxi in Shillong ka pan anga hmuh hmasak ber taxi in ka kal ang. Guwahati rail station. North east ah chuan a pui ve ber a ni mai a. An hmang tangkai ve thin khawp mai Guwahati railway station hi tun hma 1989 90 is chho vel khan Delhi kan kal a kan chhuk chhoh na ber kan hman tangkai ber a ni thin a ni. Kum tam tak hnuah rel ah te kan kal leh a tunah hian rel a zin hi nuam em em mai a ni mahni pawh hian enjoy theih viau a ni hnam dang kan Indian pui vai ho te an felin rel a chuan reng reng chuan a chuang reng reng in misual mi tha lo kan tawng ang tih. Hlau vek hi kan ni a, chuan chuan tute pawh hi kan that thah a chuang apiang hi kan inkawm a, kan fel em em vek mai a ni. Umm Gauhati railway station atangin Paltan bazar ah ka kal tawh a hei. Hemi taxi hian Shillong an pan dawn a ka van nei lutuk taxi khat sa khat sa tih lem ah passenger pathum awm sa kal mai turah ka kal dawn a hei hemi taxi hian kei chiah min nghak ka in refresh cigarette ka zu ve duh lawk a ka in refresh lawk a nih hi hemi Guwahati auto an nih hi helhawl mai a umm hengah hian Shillong te Guwahati chuan hei pineapple hi ti hian an zuar a tui hnai em em mai a na baria na baria ye he Paltan Bazar a nia umm journey kan start hei tunah hian. Guwahati Assam motor in Shillong pan turin kan chuang a tihian tlemin motor an insiam rem a an chhuak zawi zawi in a chhuak a ni hi mahni in lam haw thla thla thum hnuah mahni in lam panin kan kal a ni a in lam thlen in thlen a nghah leh lam viau mai a. Chhungte pawhin min nghak hlel hle in a rinawm a ni. Paltan Bazar main area busy commercial area a nia engkim mai hotel zawng zawng pawh heng lai zawng zawng ah hian a awm a chuan transportation ni se main business area a nia chuan. Retail shop garment retail shop zawng zawng pawh heng lai hi a awm na a ni a tun hma kum kum ruk hma lama kan lo awm tawh na kum sawm sawm panga lai kan lo awm tawh na a ni a Guwahati hi chu ka bel ve thawkhat viau a ni tunah hian. Kum nga hnuah khan an hmu ve leh a hmuh a nuamin kan thaw huai mai hei ti hian Guwahati thlen hi chuanin North East kawt kai a nih ve vang hian a tu te pawh hi tawng thiam thiam lo a mawl a fing a zir sang a zir hniam a rethei a hausa Guwahati thleng tawh chinah hi chuan mi dang pawh hi an ni vekin a rinawm a an thla hi a muang ruih in mahni ram la thleng lo mai la mahni hmun hma eng emaw chenah mahni hmun hmaah hian kan ngai ve a mi hi kan thla muang tih hi a hriat em em mai a ni.